he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thlak tur chu lelfapa Ahmed le Ferry Baribanau ti ani man la hian sultan pakhat hi a awma fapa pathum aneya a fapa ber chu Hussein ania a pahnih na chu Ali ania ano pang ber chu Ahmed ania vanu pakhat anei boka a hming chu Naronihar ania lelfanu Naronihar chu sultan naumi pa fanu ania sultan nau chuan a fanu chu nopang tak ani lain a thi sana sultan chuan nau fanu chu a enkol chhota a zirna lamte angai to saka ti chuan alal ina chuan lelfapa pathum te nen chuan an thang chho howa sultan chuan Naronihar chu alo puitlin huna a then omrama lelfapa chu pasalatan ani tir atum ani ma se a fapa pathum ten an hmangai hle ni ti a hriat chuan uluk tak angai to na man angai don ni in a hria a harsatna a hmu lok chu a thu oi tura ti chu ania ano pang pahnih te chuan awanu chu an u berin a chan rem ti se adu hle a ma se an nu lul boxi awang chuan a fapa te ho chu a ko khom ta a fapa te hna chuan ka fapa te u in cousin lelfanu chunga hian in beisena ti sang lo turin ka ti thei lo chewa ka rin dan chuan a sang thava zin tura ka du cheu hi a om lo lem lovin ka hria ram hran thava zin ula ti chuan injin na inin hmu lawanga chuan in mi hriat angin thil engemaw dangdai deuh kan hmu le hriat te han hmu le hriat te nuam ka ti zia hi ka tiama chu thilwang le danglam ber mai min hon sak tu chu kawanu hi nu puya ka nei tirang chuan chu tiang thilwang chu inzon anga yanga injin wa na sen so chu katumang invain paisa ka pe vekang chu atia chu tiang anga lalpain ati to chuan an phur theile thina an vai mei chuan van nei an in ring theva ti chuan rem an ti tlang ta boka sultan chuan paisa chu apeta theva atu kal thei tur chuan sultan chu kalsanin in siam tur chuan an chuaka ti chuan atu ka chuak mai thei tur chuan an pe ta thap mai ni roman lok chuan atu ka chuan khopui gate chu an thleng thapa an pathum chuan sumdong mi in chei ang chuan an in chei veka an mani zui turin officer te chu sal angin an in chei boka an vai chuan an momo tur ang te chu an pe fela ti chuan ani khatna chuan rual zel kalin khwalbuk pakhata an thleng vek phota chu khwalbuk pula chuan kongpeng pathum om ani zana an zanre ei lai chuan rotna te an siama an vai chuan kungkha chung thang hnuwa chu an khwalbuk thlenna boka chuan in hmu khom le an relta sultan hnen atangin a rualin an chuaka a rual veka sultan bulale le chu thain an hria ani atuk jing khobar vele chuan anin ko a indu sakna thu te anin hril ton hnu chuan an sakora chuangin an kalna tur lam theuh pan chuan an chuak ta lelfapa upa ber Hussein chuan bisnagar a thlenta chu hmun chu lalram pakhat khopui ni in chu hmun chu lalpa omna khopui ani boka chuta chuan ramdang mi sumdong te ho omna na siam khan a chuan akalta chu khan chuan ti dan pali aneya chuta sumdong mi te chuan an bungrua chi hrang hrang te an thalna le dor an neina hmun te a oma chu hmun jinga chuan khes lemo lalpa chenal in chu dingin chung jinga hmun pakhata chuan lalfapa Hussein chu akalta Hussein chuan chu lai bial then te chu hmunom ati khop maya azau hle mei boka chu bial then po chu kotthler hrang hrangin a in then le a vai mei chuan eng tha hle ma se zar hliap an da veka dor te chu alen zong a in ang veka bungra hrang hrang te chu thler khata an da veka kuta siam chop bungrua te chu kotthler te zo ka dora te a ong thunga dor atam em maya an thil zor te po a in ang lo nuai mei boka Indiaram hun hrang hranga tanga
lakhom linen puan te a thaber chi te a oma chung puan te chu rong lar tak tak a chei ni in ramsalem te thingkung le pangpar lem ma chei tial te an nia sik puan chei par te po Persia ram atang te China le ram dang atang lak te a om boka bungbel ke thei Japan le China atang lak te baka dokan khuna puan thui par le parda chi sang sang te om boka chung thil zok chi sang sang mu chuan mak atin oi po harsa ati zok hle ni chuta tler uzwar tu te le a cher thiam te omna hmun a thleng le ta chuta thil mu te phei chu a ro pui tin a phur na samaya silver le rangka chak te chu moi le nal tak tak a siam an nia tui kep lung te lung hlu rong sang sang mit ti vai roi thei khopa eng te po chuan amit an ti tlai ngei mai chung baka kotlera lel fapa Hussein amit lat tu em meile chu mi pui kara ros par zuar tu te chu an ni boka a chan po Indian ho hian pangpar hi an ngai hle maya chu wang chuan tu man pangpar bor keng lovin emo an lua tar kwal lovin an kalpel ngai lova a zuar tu te chuan chung an pangpar zor te chu bela an da a vel bo ruak te chu a rim tui chem chem mai ni lelfa pa Hussein chu ko thler tina te akal kwal vek nu chuan a thil mu hlu tak tak ten a ngei to ana alua kha zo vek awang chuan a chaw ta khop maya chuti lai chuan dor kai pakhat hian that choin a dora thusi turin alo soma lelfa pa po chuan alo rem ti ngala ma se rei po thut ma chuan mi pakhat in chung bung rok khu moi na vel le pon thui par te zuara aw lo hi a muta chung a pon moi te chu fitruk bial vel hlai ni in tangka ip som thum man ani thu te a sei lo boka lelfa pa chuan chu pa chu lo awin a thil zok te chu en sak alo dila alan dan ho mel ngai to chuan a chiar to hle na ria an thlek vela chuta azwar tu pa hne na chuan engtin nge a thil zok a than a lian po ni mang si lo chu a chiar to em thei mai ti te azota chu pa chuan lel fa pa chu sumdong mi a angai ve maya a hnena chuan he ka thil zor man hi sang lu tuk nia i ngai chuan tangka ip somli a zuar zok tur ti kani thule chu ai tlomak shal lo tur ti kani hi mak i tingu tang chu atia lel fa pa Hussein chuan ti don lom ni ka hriat ve si lo danglam reu na nei ni nge eng chu mo atia chu pa chuan i ring dike kapu i hriat hnuah phei chuan i nei ngal nge eng chu tu po he pon chunga a thut chuan adu na hmun engma boina le har san om lovin ada the ni tin a hri zungzunga indis lel fa pa hne na chu pa in an thril fia ta ka chuan lel fa pa chuan an ngei to a azin chhuwa chan po kha sultan hne na thilwang takle a om chhun hon sak kha ania hei angba ka han ti lom le dan tur om chuangin a hrelova chuta azwar tu pa hne na chuan he pon hi isoi ang taka hlu ani chuan tangka ip somli chu atawa ka ngai lo mai ba ka thilpek ka pek bel pokang che atia chupa chuan kapu thudik ka hril che ani yoi theidan tur po hote na niang tangka ip somlia kanin biagrem thei vele atakin ati thei chu ka mutir don che ni ma se tu na chuan chu ti zat sum i aklo ni in ka hria chuwang chuan i paisa ka don thei nan i thlen na kha na chuan ka local ve anga yang ka local ve nga yang kan omna dor nei tu pa hian a dor hnung lama tanga kan chuamin phalsak thei chuan a dor hnunga chuan ka puan par hi ka da pharanga kan pahnia kan thut hnuwa i thlenna khwal bu ka hruai i du thu sela ma se chulaya min da theilo ani chuan indor buai ngai lo wanga i du in i om le mai anga ma se min da thei ani chuan thil pek min pek tur chu i sei kha loman angin kalo dong don nia he thil min zot tir tu hian ka tho ha man pe tho ma sela in ne na tanga kala don bel chuan kalom ngotang atia nelfa pa po chuan chu pa rot na chu tha atia dor nei tu pa phalna an lak nu chuan dor hnung lama chuan chhuakin puan par chu an han pha chu ta lel fa pa in a khwal buk thlenna kha na hruai adu thu a soi ve le chuan amale azwar tu pa chu chulai hmuna chuan an lo om reng maya elfa patan chuan chu ba ka chianga fin fia le chuan angai talo ti chuan aman tur rangka chak poisa tlang somli chu achiara a hral tu pa tan tlang somli a petel ngal boka
chutiang chuan lel fapa Hussein chu apuan par nei tu alo ni ta bisnagara a local chu alom ngei mai thilwang lutuk mai a hmu pha chu baka chu boilovin naroni har chu anei the ngei a ringa a chan po anaute pani chuan thil nei ang tluka hlu chu an nei ve a ring lo hle ni adu chuan rorel na hmuna chuan chu mini la la chuan a thleng theiang ti chu a hria ma se anaute tan tal po an rel to angin alo om hri angai ni chu baka bisnagar lalpa chu mu achaka an chak dan te an dan siam te an sa kwana le an ram khosak phung thil tin reng te hriat bel adu bokani hriat chak tam taka nei wang chuan chulai hmuna chuan thleng mazat chu la cham atum ta chu lal fapa Hussein chu bisnagar ro rel la hmun le alal rama chuan la cham thei reng chu ni ma se nel fanu hnaya om hlan chu angak lel la sa to mai sia ti chuan apuan par chu apha ama le officer rol chu an thuta a chuta an unau thuma an hmu le phot an tumna khwal buka chuan avale le ta chuta chuan anau te lo thlen ve ma chu sumdong mi angin a oma lelfapa ali lelfapa Hussein anau che Persia ram lampan po chu a unau te ne na anin than hu chuan akal na tur lampan na kong zok zo in nithum akal hu chuan sangong sei nen sangong sei nen a zin te chu azom ve ta a chumi te bula nili an kal hu chuan Shiraj Persia ram khopui chu an thleng ta a chereu lama sumdong mi angin na oma atuk zinga chuan nuam ati ang zong zong azin chuak nuam ati ang zong azin chuak lel fapa ali chu ain siama aleng chuak ta a ani chuan engwak ma le lovin amamo tur ang chau alea ti chuan an khopui Shiraj a Bezestein anti hmun lama chuan akalta a thilzwar aw lo lo chunga lo vei so te chuan bungra sang sang an zor te chu an au puya chung zinga sai hmu manga entlang siam lo zwar tu a hmu po chuan mak atil a hmu po chuan mak atilem lova chu pa entlang zor lai chu fit khat vela sei ni in patling ku zungpui ang vel a cha hi ania azwar tu pa chuan ipsom thum a chiara atira chuan lel fapa ali chuan a ni ngi na hria abula dora chuan kalin anei tu dor kongka bula loading hne chuan sai hmu manga entlang siam zwar lo aw lo pa chu kokin kapu mi han thilte so pa so a ni lo tero a ni tero a ani silo chuan min bum ani chiang mai atia dor kai pa chuan a kapu nimin kha chuan a tha pasin ani so helai vela thil zwara aw vel thin kan nei zinga chuan a thaber zinga mi ani sin thil hlu pian chu ani so azwar tu atan an hmang deuh ber thin alom so tiang sai ngo siam en tlangte ipsom thuma azwar ani chuan a hlu viau ani nge yang chu tiang ai po chuan a hlu zok cheu mai the ni a local thang ve trep tong kan lo ko banga i lo endonia chu ti chung chuan ka sofa hian lo thu ha chol ta che atia nelfapa ali chuan chu somni chu pomin a lo thuta re lo te chuan thil zwar tu chu an lampan chuan a lo au phei ve talo lawa dor kai pa chuan a hming chuan a lo kova lelfapa chu ko pa in a hnena chuan so tlangwal ril rufim ipu empty minzot tu hnena son sai ngo en tlanga du enna iti hlut mel vak si lo ipsom thum i chiar bok si omzia kha han thilte ke tak po hian nang hi shelo che pheila chuan makati ve ngotang atia chuta chupa chuan lelfapa ali hnena chuan kapu he dar thalang entlang ka zoro wanga mi a emo mi ti tu hi nangma chau ini lo nia ka adle adlo chu nangma nge ni la hremayang he thilin aken tel te chu ka hril huna che chuan chuti huna chuan nang ka chunga ngei dan nei che tak hian ka thil ken hi aman ka chiar zat nen ain phu le ti i hmumayang ama sain kapu ti pa in chu hun lo thleng tur en na chu lelfa pek pa chuan an en chiala he pipe phi ale lam le lama dar thlang da ani ti hmu theianga chuan i hmu do piang chu he pipe mang hian i hmu thei tura ngai top mai ro atia ilo endonia chu ti chung chuan ka sofa hian lelfa pa chuan isoi anga
idi ka ni chuan I chunga ngei dan za pui tak kalo nei awang khan a thoi dam dan chuan engpo ti ka hwame atia chu sai ngova siam pipe aken chu a en thale a le lam dar thlang chu en ton pa chuan hei a khoi lam atang in nge kathil du en tur chuan ka bi don ti mi har hrilte atia chu pa chuan a en dan tur a hrit lai chuan lel fa pa li chuan a pa sultan chu angei to ngala chuta sultan chu hrisel takina muta alal thu thlenga thuin a ro rel hnum na hmuna a ro rel puitenen an thu chu a hmu theia chuta sultan dota ami ngei na le adu tak lel fanu naroni har chu mu achak le reu maya a han en le chuan lel fanu chu mei chadang tenen in bol na hmuna fiam thu tho a him takan lo nui lai chu a hmu le ta lel fa pa li chuan chu sai ngo en tlang du en theina chu tha ati ta em maya a that zia fin fia le chuan angai lo khovela thil lu per ni hialin a hria a ai hlu a ompo a ring lova chu wang chuan he thil hi a lei lo ani chuan heti anga hlu le wang hi a hmu le theipo a ring lo ani ti chuan chu thil zuar tu chu a thlen na khana chuan hruaya a poisa chu chiarina pe a ani chuan du en tlang theina sai ngova siam chu alata ani lel fa pali chu a thil le a chuan alom nge mai a thil le thalu tuk le wang tak mai ang han tuk phatur eng thil ma una pa ti chuan an hmu arin lo wangin lel fanu naroni har chu har salo taka ani thenge aring boka naroni har chu a tho ha na le har sa taka abu abe na alom man turani ti te in angai to a chuta persia court te chu in chei dang lama fatlo chu aril ruwa alo lu ta chu mun baka sirasha mun mak anti deuh le munom te chu fan kwal adu boka chu tiang chuan indis pan tur sangong sei ne na jin mi te chua ma zong chu hun amang ta ni chuak tura anin pe vele chuan lel fa pa ali chuan avazom ve tanghala anjin kong tluan chuan hlim takin boina po tok lovin an kala chu ti ni lo se chuan anjin kong chu a hriom viau mai theni ti chuan a unau te ne na in hu le na tur atana an hun ruata chuan a thleng ve ta hlol maya lel fa pa hussein le lel fa pa ali te chuan lel fa pa ahmed chu an lo hak don ta ni lel fa pa ahmed ve thung chuan a u te nen an kal than ve le khan samarkand kho kong chu azota chu kho a thlen tu ka chuan a u te tiang tho chuan a han chuak waka thuipo kalma chuan thil zuar aw lo ri hi a hreta chu thil zuar chuan a kuta hian apple lem hi akenga amanza chu ipsom thum panga ani alo tia lel fa pa chuan alo ti dinga khoi moi apple chu min lo en tirte eng tiang taka dang dai le hlunge nia amana van to em ve atia apple zuar tu pa chuan a apple ken lai chu pek pa chuan kapu he apple hi apon lam lan dan ronga ta tang hi chuan a hlu lo khop mai ma se enge a hlutna enge a ken tel ti tele mishingin eng ang takin nge aman tangkai theyang ti lam zonga I en ve thung chuan a ban chu eng tham ma ani lo he thil nei tu chu ro pui tak nei tu ani rongot mai a toy zong sei taila mi tu po eng ang nat na nei po atidam the ni thimei tur po voile khata atidamin hrisel chak takin a siam hal theya chula chu khovela hian ati dan po a ol berang chu damlo chuan apple chu hnim rongot se atok ani mai atia lel fa pa chuan I thu soi dana he apple hi thale hlulutuk ani ti chu lo oi don taila karin theina turin be chan turin nei engei nei ti in zota chu pa chuan kapu hemi chanchin hi chu he samarkand khwami te hian an hreve kalom ma se chu tianga zot boy kol do alo poin heng sumdong mi I hmu te hi zot ta che engtin ngen soi ti te po han ngai thala tam tak te hi chuan he dam doi thalu tuk hi omlo se chuan tu na hian damin anom to lawang ti an thril nge yang che chuan eng chiang nge ni ti I hriat chian le zwalnan he the hi kan thril chiang che khopuya an mi fing le la tak mai in asiamania ani hian anun pum chu leilung le hnim chanchin zirnan amanga atopa chuan chung athil zirte chu pol khomin he khomi ten an thei ngil ngai to lo tur
damdoi mak tanglam tak mai hi asiam chuak ta ma se a damdoi chu a man tangkai hmain a thi thuta anupui le a fate a kalsana anupui chuan an fate en kolna chuan thei top a chhuana a topa chuan a pasal thil siam chhuah chu a hral tange nge ni ti in a hrila chutialel fapa amet nena chu apple lem chanchin a hril mek lai chuan mitam tak local hnain a thu soi chu adigani an ron ti ve boka an jinga pakhat chuan thian pakhat dam lo na sataka nei thu a ron soya chu a thian chu thimei theidin hmuna din thu te a soi boka chu tak chu lel fapa nena an thu soi dik zia ti chian nan chuan a rem chang hle maya lel fapa po chuan a zuar tu te hnena chuan chu dam lo chu adam pha thei chuan ipsom lia pek tur thu a hrila a zuar tu pa chu tiang zata hral tura chhor ani renga ti chuan lel fapa amet nena chuan local ro kapu iwachinila chuan apple chu itani mai kan be se angi na thokang ti kachiang ani atia reilote a chuan a hlotlin na chuan muta a lel fapa ina poisa pek tura chiar zo chuan apple lempo chu anei ta a ti chuan ngak lel takin sangong se ne na zin mi te kal hun chu angak ta a topa chuan lel fapa Hussein le lel fapa li ten an lo nga na khwal bu ka chuan dam le hrisel takin a thleng ve ta ni lel fapa te an han in mu khom ta ka chuan an thil ton te chu an han in entir vel hloma relo te a entlang mang chuan lel fanu chu a thi tre pani ti an mutamaya ti chuan carpet a chuan thuin akianga om du thu chu akiang om an du thu chu an soya relo te chungin chulai mun chuan thleng ta der maya Naroni hari om na mun an thlen bele chuan lel fapa amet chu carpet thui para rang chuan tho chuak ngalin a u nau te po chu an tho ve ngala a khumbula chuan kal ngalin apple ken chu Naroni hari hnar bula chuan a vakeng hnai ta a nu loka chuan lel fanu chu a ron menga a kiang vela loading te chu a han en kwal vela khuma tanga lo thovin thomhno hak adu thu te soi ngala a om dan vel chu tui takamu hil lo har le ta hi a ang bera ama om pui tu nula ten chu tianga an pi tho chu tianga an pi tho an hu chuan lom em mai hian lel fapa te wanga lo tha chaw le the ni thu le abikin lel fapa amet wanga ni thu te an hrila chu vele an ni a hmu le wanga alom zia te soin an zawai chung alom thu soya a top nan lel fapa amet a chunga abikin lom thu a soi le boka lel fanuwa in siam lai chuan lel fapa te chu an pa sultan ke bula an za nalan tira bok khup turin an kalta ma sian va thlen chuan sultan chu lel fanu en kol tu mitel re in an lo thlen thu le lel fanu po adam chian wal to thu te lo hril to hi alo nia lel fanu po engtiangin nge alo dam le ti te po alo hril tel boka chuta sultan chuan hlim em ina fapa te chu lo lomin alo ko a him taka an lo hole awang ba ka awa nu lel fanu ama fanu ang chia a en le a mangai alo dam le ta ka wang te chuan alom em boka lel fanu po a doctor ten an ron hruaya an in lomna hunte an manzo hnu chuan lel fapa te chuan an thilwang tak le lu tak te chu lel an ron peta lel fapa Hussein chuan apuan pha par lel fanu omna mun an thlen hnuwa theihmil lo tura fim kut taka aken chu aron thora lel fapa ali chuan adu dan adu du en theina en tlang chu aron thora lel fapa amet chuan a apple lem chu ron phor boka an thil hon sakte chanchin an soifia an pek hnu chuan an chung chang thu atu bering nge lel fanu na roni har chu nupuya neyang ti chu puang thoi turin an nge na indi sultan chuan an soi zong te chu ti boi mi lovin uluk takin alo ngai thaveka an thil lo hon a hlut na le a om chun ang hial an ni thu te baka lel fanu na roni hari dam lo na le alo dam le dan zong te an ngei to vek nu chuan engtia chan tur nge ti ngei to niom tak hian han ngoi wanga a topa chuan a ron tong chuak ta dik tak chuan ka thlang chuak thei don chu empty chu ko ngei to na sa eng poni se a tuemo ber hi chu lom takin ka thlang chuak don ani nang lel fapa amet I apple lema wang khan lel fanu alo dam ta ni ti chu adikin hairwala ni lova ma se lel fapa alia en tlang manga lel fanu din hun der thong takha mu
nita lo la hetiang hi iti theingem lelfapa Hussein Khan apuan pha khan rang takin ron roi thleng talo chesela cheusela atlai main I thleng theingem nang lelfapa ali idu du entlang na khan nang le unau te hian lelfanu in kazin ni bok hi chan mei thein inni ti amu tir chawa chuwang chuan naro pui takti theitu chu inni ani ma se ipom tlat tur chu kha apple lem le pon pha tel lo kha chuan I thil hriat khan omzia nei thui vak lawang atia tin atop bera chuan nang lelfapa Hussein ipon pha khan lelfanu ti damna naro pui taka thokani ti hi lelfanu hian a hriat lo chuan lomna chang hrelo ani ngeyang ma se lelfapa Ali Khan adu du entlang theina manglo se lelfapa Ahmed Khan a apple manglo box se lelfanu hi ti dam ani don lova chuwang chuan I entlang rongot hi chu atangkai lem lo bokani chuwang chuan pon pha thui paremo du entlang theina emo apple lememo po ni se an pathuma hian a engama hi han thabi ka soitur a om lova ani na taka chuan an tangkai dan te hi ain ang vek maya chuwang chuan lelfanu nu nei thei tur ber ka thang chuak theilo chawani injin na tanga in thil tha ron ti ho ber chu adam na tura ro pui taka in thil nei te in tho toma in tang hi ani atia sultan chu atong zela in pathuma tang hian ka thlan chhuat tho angai don sia engama thil dang ka ngei tuale mai angai ni hun kan langa boka ti tur dang ka tuk leng chu kalula in thalte wala ura sakor anjir tir mun phaizola vasiam thattirula ke pokalo kalve thuayanga in that chu in thal chu in ka thui sia kanga akap thui ber chu lelfanu noroni har nei thei turin ka puang don chu ni atia sultan thu tukna chuan lelfapa ti chuan engma soi thei an nei lova sultan hena tanga an kalson hnu chuan an thal tur le an thal fang tur tho an la an officer te tho an ruaya an ken tir hala inti sia na mun tur mun phaizola chuan an kalta mitam takin an zui boka sultan po chuan a in nga rei tir lova alo thlen vele chuan lelfapa Hussein chuan a thal chu la in a han kap masabera lelfapa Ali chuan a kap vele a mami a in aron kap thui zoka chuta lelfapa Ahmed chuan a nunung bera a kap ve ta ma se lelfapa Ahmed a thal ka chu tu ma in atlakna an mulova ngor taka an zong chung po in an zo lova a kap thui bera an ngai veka lelfanu naroni har po phu bera ngai ani lain a thal fang ber an mulo chuan a kap thui bera ni ti chianna aum thei si lo chuta rei tak rei ngak to lovin sultan chuan lelfapa Ali chu lelfanu naroni har nei tu turatan apuang ta anin nei na tura in buat seina kalpui ngal turin thu a pengal boka ni rei lo te a in nei na hun man tur ania lelfapa Hussein chuan in nei na lomna a tel chu adu lova ani na taka chuan na satakin alung oi lova lelfapa ani na anga adik na chanvo ve tur angpo engma du lovin lalin chu chwa sanin sa khomi nia ramhnoi khosa turin akal ta deya lelfapa Ahmed po lelfapa Ali le lelfanu naroni harte in nei na chuan lelfapa Hussein ang pokin akal bik lova ma se sa khomi in ser ang chuan a om ve lova ma se athal ka kha engting nge ni ta ang khoyange om ti po chu a hre si lova a kai zaweng tu te laka tang chuan kal sangin ti tur vak anei lo boka a thal ka chua chu zona tum ta lelfapa Hussein le Ali tek thal ka an mu na tang chuan kal hla zelin asir ton te a en phei zel boka a kal hlat tak em awang chuan a ha thon mai ni in a hria ma se akal lak lo to a kal ta zel thova a topa chuan lungmun khokrok tak hi a thleng ta hlol mea chu tlang khokrok tak chu mun khoro taka omni in a bul tan na atang phei chuan mel som pas ni vel zeta hla ania chu lung khokrok mun a avakal nei chuan lelfapa Ahmed chuan thalfang hi a muta a chara uluk takin han en chianga mak atm mai chu a thalfang chhar chu aka chuang me kha alo nia hetiang ma thui chuan ke emo tu mihring emo ma in an kap theilowang ti chungin atlak dan chu an en chianga thalfang chu leya bur lovin
le alo tla lung atanga ron sotlet ani nge yaringa thilinga mamak tak mai chu athleng chiang mai katan hian alom viau mai thei ka hlimna tur bera ka ngai ka chan tak si lo awang khan chu aya ka hlimna na sa jok tur le thajok roman sak tepo ka ni mai thei ni atiril ruwa chu akalna lung muna chuan puk atam hle maya puk than khatte phei chu athuk hle mai boka lelfa pa chu chung zinga puk pakhata chuan alut ta a han hoi kol vela chuta thir kong khar hi a hmuta chu kong khar chuan kalna ani hmel lo hle na a in khar nge chu a hlau khop maya ma se han nek deuh chuan aloin hong ta olsam taka chuk theina tur a hmunga la step ero chu ani lova chuta chuan a thal kengin a chuk ta atira chuan hmun thim le biro angreng taka alut mai emo a in ti lain eng omna a thleng hlol maya chulai hmun chu alianin a thol hal maya pen somnga somruk vel zeta zau ani nge yang ti tur hi nia chuta en chen na hun po ala nei mang lo lal in ro pui em mai hi a hmuta chuti rwal chuan nula zom takle ro pui mel tak hi nula rwal anin cheidana moi hlom em awanga atu bernge an pi berti po shet shan har tak mai te yon an ron zuya bathara chuan an local pheya lelfa pa amet an a hmu vele chuan a thei angaranga vatlan pheya zana chibei vabu ngal hi atuma chunula po chuan alo tlana hmu vele chuan a thu soitum chu lo dangin local hnai ro lelfa pa amet kalo loma che alo tia a hminga chutia a ron ko ta mai chu lelfa pa tan chuan amak hanti lo chi poni lo chulai a om ani ti po a hriat ngai lo na hmun atang le ngalin chula apa khopui atang chuan a hla em lo le ngala chutiang hmuna ala hriat ngai lo nula chuan engting nge alo hriat mai ti chu a ngai na po a hrelo a topa chuan chu nula lo lom na chu changle turin a kebula chuan a zukuna chuta lo hoi chuak le in nula hnena chuan kapi helai hmuna hian ka hok dak wangin ka lo lut ve rengota chuti chunga min lo loma wang hian inne la voi sang tam tak lom thu ka hrila che ma se moi lova min lo ngei sak lo ram la engtin nge ke hi min lo hriat ti hi ka zo du che ni chu lova engtin nge ke ni pahni in then om mai ni si hi kan in hriat lo si le a hantia nula chuan lelfa pa hollama phei photila chu ta chuan i zo na te chu ka chan sak don che nia atia a soi zo pa chuan lelfa pa chu hollama a hroi tangala chuta sofa a thua lelfa pa po ati dana a thut ve tak vele chuan ka hria che ti i hriat khan mak itia ma se tunge ka ni hi ka hril huna che chuan mak iti to lowang he khovel hi gini tele mishing te chena ani ti in sa khwana in azir tir chu chu iring hlel hau lowang ti ka hria ke hi gini te zinga alar berle thil thi thei ber te zinga pakhat fanu ka nia ka hming chu paribanaw ani chuan ka soi belle du chu nang hilal fanu naroni har neya top mai turatan chuan i hlu ka ti in aya hlimna na sajok ton hi i phu ka tia i thal i ka lai khan ka om ve renga i thal ka chuan lelfa pa husaina thal ka chu atluk don lo ti ka hmusa veka ti chuan thal fang chu boro ka kalo la atlak na iron hmu na atla tur khan lunga ka so khok tir ta ka hril mayang che i hlimna turin heng thil te hi lo thleng ania he hun rem chang hi i man tangkai thei turin i kota a ome atia kha zong kha han ni phot ro se